Episode hmasa lampangah khan Three Eye Divine Wolf chu Ziochen an thatin Undead ruhro pathum te khan Crystal an duh hle tih kha a lang bawk a. Chu mite chuan Ziochen chu inthurualpui a, Crystal tam tak hlawh chhuah theih a inring a. Chu avang chuan Ziochen chu zui ruin Ziochen te nen pawn thianah an insiam ta ngei a. Chutih lai karah Ziochena te chu Zaui leh Gulua te chuan an lo la zawng ve char char a. Ziochen te chuan lam bunin nasa tak maia an inbeih hnuah Ziochena thian chhar thar pathum te chu Gulua power chuan a ti khalh a. Gulua an vura a lo beihna Kingyama banin lo hnek darin Kingyama ban pawh chu a darh tel a. Chu avang chuan Ziochen chu thinrim hlein Gulua pawh chuan ramsa hlauhawm deuh mai hi a rawn summon bawk a. Ziochen chuan thah ngei tumin Gulua te beih tumin a pan mek a nih kha. Ziochen chuan Gulua ramsa summon chu pan hnaiin chutia Ziochena'n chu ramsa a pan hnai mek tihah chuan chu ramsa chuan a power hmang chuan Ziochen chu a rawn kap a. Chu veleh Ziochen chu lungah chuan a chang ta daih mai. Chutah chu ramsa chuan Ziochen chu a hneh a ni tih inhriain a pu Gulua bulah chuan a va kal phei a. Gulua chuan Zaui hnenah chuan a nunna chu i kutah a awm e tiin Zaui chuan Gulua chu lawmthu pawh a lo hrilh ve a. Gulua chuan Zaui tan engkim a huam thu leh engkim pek a duh thu chu a sawi a. Zaui pawh chuan a chem chu lain Ziochen chu thah tum chuan a pan hnai ta a. Zaui chuan Ziochena lungtuma chang chu biain khaw khat atanga rawn kal kan nih ve ve avangin tlemin zah ka ngai anga i taksa chu hmuh theihin ka dah ang tiin Ziochen lunga chang ta pawh chu a rawn eng deuh thet thet a. Zaui chuan lunga i chang tawh chung pawn tlawm mai i la tum nang e tiin Ziochen chu a chem a rawn vih pawk mai chu a tum a. Ziochen chu hmun pakhatah chuan lo langin mit chu a lo chhing deuh vang vang a, chu veleh Ziochen chuan a power chu rawn level up lehin Mortal Setting, Mortal Settle Realm level two a rawn kai ve ta a, tunah Ziochen hian level two kaiin level sarih lai riam danga kai turin a pala mamawh a ni. Chu veleh Zawite lamah pawh chuan Ziochen taksa lung atang chu rawn eng chhuakin a rawn puak a. Zaui pawh chu hnung lamah chuan leng deuh dawrin Gulo te pawh chu an lo hawi chhuak thei meuh lo. Ziachen lung atang ta chu vanah chuan thlawk chhoin a puak deuh dur mai. Chutia vana a thlawh chho a a power zam vel chu a nasa hle a, chutah Ziachen pawh chu leiah chuan rawn chhuk lehin, Gulua vur te chu lo dangin Gulua hnenah chuan ka chhungte an la dam ve reng a, Kyushu ah pawh ka la let thei lo a nia, engtin nge hetah hian nangni ka inthah tir mai mai thei ang tiin Gulua rawn beihna te hmang chuan Gulua chu a bei let a. Gulua ramsa Samon leh Ziochen chu indin chilh ranin Gulua ramsa Samon chuan Ziochen chu rawn beiin mahse Ziochen chuan chu ramsa tih tak tak mai chu a lo phel darh vek. Chutia Gulua ramsa Samon a thih takah chuan an det pathum Ziochena thian chhar thar te pawh chu an tanna vur chu lo chhiain an zalen ta a. Ziochen chuan an det pathum te bei atan chuan Gulua te chu an chak lutuk a ni tih chu hrethiamin an det pathum te chu tlanchhe turin a ti a. Rang tak mai chuan an det pathum te pawh chu an insaseng nghal a. Chutia an det pathum te an tlanbo hnu chuan Ziochen pawh chu rang tak mai chuan a insaseng nghal a. Gulua chuan Zaui hnenah chuan an awmna hmun chu an Dead King awmna hmun a nih avanga Ziochen chu um duh tawk mai tha a hriat thu chu a lo sawi a. Mahse Zaui chuan Ziaochen reilote chhunga a chak hman zia hria in chutia chhuah zalen tir mai chu tha in a hre lo a. Zaui chuan Ziaochena chu an that vat lo anih chuan nakinah kan tan a tha lo zawk ang tiin Ziaochena te kalna lam nia a hriatah chuan a kal deuh hnak hnak a. Gulua pawh chuan Zaui chu zui zelin Zaui hnenah chuan helai hmun hi an Dying King lalna ram a ni a tiin Zaui chu letpui hram chu a tum a. Mahse Zaui chuan Ziaochen chu a thi tih ka hriat chian hma chuan ka let thei lo ang a tih avangin Gulua pawh chuan Zaui chu a zui ve zel bawk a. Chutia an kal zel chuan chhum hring mak tak mai hian an sipai te zinga pakhat chu rawn manin chu chhum hringin a man sipai chu a mit te chu rawn danglamin mak tak mai chuan a rawn khawsa a, zombie ang mai chuan a thiante chu a bei a. Chutiang chiah chuan sipai dangte chu chu thil hring chuan a man a, Zaui chuan sipai la dam pangai te hnenah chuan enge engmah ti lova in din mai mai that rawh u tiin Zaui chuan pakhat chu a sat hlum nghal hmiah mai bawk a. An vai mai chuan hma lam chu pan thuaiin sipai zombie a chang ta te pawh chuan an lo um ve char char a. Chung sipai mumal tawh lo te chu Zaui chuan khawngaihna tel miah lo chuan a that deuh miah miah mai bawk. Gulua chuan a power rawn hmang lehin scroll pakhat hi a rawn la chhuak a, chu scroll chu The Eighth Volume of Transformation, Purge the World of Evil chu a ni a, chu thil hmang chuan a sipai mumal tawh lo ho te chu lo ti thianghlimin anmahni luhchilhtu chu a ti bo a, a sipai te pawh chu an pangngai leh thei ta a, chutih lai vel chuan Zaui chu a lo kal hla leh hle tawh hi a ni a. Gulua chuan Zaui awmna lamah chuan kal leh mai chu a tum a, mahse a sipaite zinga pakhat chuan, Young Master, he lampang hi chu Undying King awmna lampang a ni a, tiin let leh mai tha a a hriat thu chu a rawn sawi a. Gulua chuan a sipaite hnenah chuan, Purification skills pakhat ka la nei lawm, tiin a scroll chu a rawn la chhuak a, chu purification skills chu a rawn hmang nghal. He purification scroll hian anmahni chu a veng ang a. Anmahni rawn luhchilh tumtu evil magic, dark magic te chu a lo hnawt kiang dawn a ni. Chu veleh hmalam chu an pan zawm nghal a. Ziachen pawh chu an awmna hmun ramngaw hring dupah chuan a lo awm ve reng a. A hma lamah chuan puk dangdai tak chu hmuin chu lampang chu rang tak mai chuan a pan nghal a. Chu puk chhungah chuan mi pakhat hi thil eng emaw hian a lo zam nuai mai bawk a. Chu thil chu phuar beh a ang hle. Chutah a inrin loh lai takin Ziachen chu hrui chuan rawn man betin Ziachen chu an hnuai lamah chuan a pawt tla deuh rawng rawng. Zaui pawh chu lo lang ve lehin a chau tawh hle a. Chutih lai tak chuan Gulua sipaite luh chilhtu ang chiah chiah kha Zaui lamah chuan lo kalin mahse Zaui chuan inthunun tir chu a tum hauh lo. Nangni sala tan kumkhua ai chuan ka thi zawk mai ang tiin theihtawp chu a chhuah leh a. Hmalam chu a pan leh tang tang. Ziachen chu Tomb of the Corpse King an tih hmunah chuan a lo tla chhuak hlawl a, chulai hmunah chuan ruhro a tamin huhang pawh a nei khawp mai. Chulai hmunah chuan Immortal King, Nine Heaven of the Void Realm lo awmin a muhil mek a ni. Ziachen chuan chulai hmun chu a him lo a ni tih hriain chhuah vat chu a tum a, chulai hmun chhuahsan tuma kal mai a tum chu chhum mak tak mai hian Ziachen chu a rawn luh chilh a, chu thil chuan Ziachena taksa chu rawn fan nghal vekin Ziachen chuan thihna in a fan a ni tih chu hrethiamin, Chulai hmunah chuan rang tak maia a chhuah a ngai ni tih chu inhriain mahse chulai hmunah chuan thil mak tak mai hi a hmu a, chu thil chu puan niin thihna vak vel pawh chuan a ngam lo. Ziauchen chuan chu thil chu eng chiah nge a nih tih hriat tum chuan a pan hnai a, chutia a pan hnaih mek lai chuan thawm hriain Zaui pawh chu a rawn tla lut hlawl mai. Zaui chuan Ziauchen a rawn hmuh rual chuan insual tura inpeih nghalin Zaui chuan Ziauchena hnenah helai hmun hi i thlan tura hmun tha tak a ni tiin Zaui pawh chu thihna chuan a rawn fan ve nghal a, Ziachen chuan Zaui hnenah i tha te ha khek la, dam chhuah theih dan tur ngaihtuah rawh tiin Zaui chu a chem chuan in en in a hmel lo dang but mai a hmuh chuan a thi ngei dawn niin a inngai a, chutih mek laia Ziachena'n puan thihna in a ngam ve loh a pan hnai mek a ni tih a hmuh chuan rang tak maiin Zaui chu Ziachena lamah chuan phei nghalin chu puan Ziachena'n lak a tum chu a chem hmang chuan a lo pir sawn a. Puan neitu zawk nih tum chuan an inbei leh tan ta. Chutia an inbeihna vel avang chuan Immortal King pawh chu lo harhin Immortal King a harh takah chuan Ziocena te pahnih chu an dam chhuah an inring lo ve ve. Mahse tuna tan rih chuan chu puan chu a pawimawh hmasa. Ziocen chuan puan chu la theihin chu puan hmang chuan Zaui chem chu a vei thla a. A tawpah chuan Ziocen chuan puan leh chem chu changin Zaui chuan tih theih a nei tawh lo, a tlu deuh hnawk a. Zaui chuan Ziocena chu a hneh loh avangin a thinrim hle a. Ziocen chu Zaui bulah chuan kal hnaiin, I la hrethiam thei chuang nange? Helai hmunah hian Lalfanu i thusawi pakhat vanga mi tihlum thei mai mai i ni lo. Helai hmunah hian Lalfanu i nih leh nih loh hi tuman an ngaihsak lo tiin Zaui chu a hrilh a. Zaui chuan Ziachen chu enin, Nang mi pangngai ve mai mai hian engtin nge min voh theih? Damdawia min hraina avang khan nang hi bung sang tam takah chhuah che pawh ni ila ka la lungawi thei chuang lovang tiin Ziachen chu a lo chhuah chhal a. Ziachen chuan thah che chu ka tum ngei a, mahse la damdawi kha ka hal a ni lo. Khatiang damdawi hal tih vel thil ṭhing lutuk kha ka ti ve ngai lo tiin kha thil kha tu hal nge a nih ngaihtuah let rawh tiin Zaui pawh chuan tu hal nge a nih tih chu ngaihtuah letin Guian chu a ti sap a. Hetah hian Zaui hian damdawi a hal tu chu Guian a ni tih a hre ve chiah. Ziachen a maw tih khan thah tum te khan a lo zawng ve char char kha a ni a. Mahse Zaui hi chuan Ziachen hi chu thah a tum ve hrim hrim. Mahse Zaui chuan Ziachen a hnenah chuan ka rin che i ring em ni tiin Chutah Ziochen chuan Zaui chem hmang chuan Zaui chu tinin, Nang hmeichhia, dawta min rinhlelh avang leh i mawl em avang hian thi chu i phu tiin Ziochen chuan Zaui chu thah ngei chu a tum. Mahse Immortal King atang chuan thil eng emaw mak tak mai chu rawn chhuakin Zaui chu a hnaih thei lo. Ziachen chuan Zaui hnenah chuan, Tur chuan i taksa a fan tawh a, i thinlung thlengin a thleng tawh, i tan dam chhuah ngaihna a awm lo tiin chhuah mai a tum a. Mahse Ziachen chu a ding leh deuh det. Zaui hnenah chuan tlen khat atanga rawn kal kan nih ve ve avangin i tawpna chu nangman i duh chuan i siam thei ang tiin Zaui chem chu a pe let a. Chutia Ziachen a kal chiah tihah chuan Zaui unicorn pawh kha a lo thleng chhunzawm ve nghal. Gulua te pawh chuan Zaui chu an lo la zawng hnek hnek. Chutah sipai pakhat chuan Ziochena thian chhar thar pathum te, undead pathum te a hmuh thu sawiin chung undead pathum te chu an zui ru nghal a. Ziochen pawh chuan thihna zun zam fantu a awm tak loah chuan tiin Zaui nena an inchuh ngat ngat puan pawh chu a paih ve ta a. Thui lo te a kal ang tihah chuan a thian pathum te chu a rawn lang deuh hlawl. Chutia an palia an inhmu leh thei chu an lawm hle a, chutia an inhmuh khawm vel mek lai chuan Gulua chu rawn au pheiin Gulua chuan Lalfanu Zaui kha khawiah nge a awm tiin Ziochen chu a rawn zawt nghal chat. Ziochen chuan lo zawn cheu ka tum mek a, lo zawn ngai loin in lo kal a, a tha hle mai tiin Gulua sipai te chuan Ziochen chu a rawn beih phei nghal a, mahse Ziochen chuan zah ngaihna lantir a tum tawh bik lo, chung sipai te chu a lo that miah miah mai. Chutia a sipai te an thih vek takah chuan Gulua pawh chu kham lampangah chuan tawlh hnung hrut hrutin Ziochena hnenah chuan nang nen hian thih chhan khawp tur engmah buaina kan nei lo tiin Ziochen chuan chu thil atan chuan a tlai tawh viau lo maw tiin Gulua chuan Ziochena rilru chu a thlak thei dawn lo tih hriain kham lampangah chuan a zuang thla a. Gulua chuan Eight Mythical Volume of Transformation, Mystical Flight Scroll chu hmangin Ziochena te chung lamah chuan zawi muang chuan a thlawk chho a. Chutia a thlawh chhoh pah chuan Gulua chuan Ziochen chu auin an buaina chu a tawpna a nih loh thu leh sipai tam zawk leh tha zawk nen a rawn let leh ngei tur thu Ziochena hnenah chuan a hrilh a. Mahse Ziochen chuan a thlawhna kaltir mai mai chu a tum lo. Kham pangah chuan zuang pheiin Gulua boruaka awm lai chu a va bei a, Ziochen chuan a power hmang chuan a khawh. Mahse Gulua chu a thelh vek a, Gulua pawh chu a lo hlim hman hle. Mahse Ziochen chuan Gulua kut chu a rawn khawh bung hman leh hram. Chutah Gulua chu an hnuai kham pang sang takah chuan a tla deuh vang vang. Chutia tlak pah pawh chuan Gulua chuan, I la hre khawp ang Ziochen tiin phuba lak chu a tum ruh hle.